movie kan thir ho tur hi horror movie ni in a film Mizo Robin ania. April ni som pariat sang ni som ni panga release kha ani. Konga in atop khenin milo thir sak don nia. Meicha pakhat alo langa warehouse a athil mu awang chuan a hlo thon mel hle. Athil mu chu in nei tupa zo te thi alo om chu ani. Ma se chu zo te chu mi hring ti hlum ni in alang lofa. Robot thil ti ni in alang zok. Robot chu scientist aidena siam chua ni in afapa hian accident awangin alo boral san to bok. Chu mi hriat reng nan chuan a thiam na mang liao liawa chu robot chu a siam ni in a hminga Robin a phua bok. Afapa hming choya phua ni in a ang chia tura duan ani bok. Robot chu ana kutrang vel te chu ama in alo ti che a. Chu thil aidenan a mu chuan alom hmel hle mai. Afapa thito chu minung rama lo kir le ni in angai. Ma se aidenan a hriat lo chu. A robot siam chua chuan mi hring anga feeling anei ve ti hi ani. Aidena chuan zo te chu a hmanga in aduat hle ti a hriat awang le. A ngai sakna chu thil dangin an lualana aidena ril ru chu an nei sak dei a hlawa. Chu mi wanga zo te chu that alo ni. Sin chu in thakin kumnga lai hmangai taka lo in zui to Leo le Lexi ti an lo lang. Leo chuan Lexi chu in nei puya alo so mek. Lexi himli tuk chuan Leo chu akwa choi choi mai. An chevel chu tu emo hian chik takin alo en kio bok. Leo chuan an borok chu thakin a chung ta zi nga ladam chun me hriat tira du thu aran soi. Chu tu dang ma ni lovin Aiden alo ni. Leo tan hian apate tur alo ni ome. An panhi chuan Aidena in chu an lo thlen tu a. Aidena chuan kumhni liam ta a. Accident na to awanga a hriat na a that to lo thu le. Leo ngai po chu a hriat chang to lo thu a lo hil. Lexi chuan Aiden chu chanpuin a kai luta. Chung an chevel zong song chu in chung tuk ver atang chuan robot chuan ngoi ringin a lo thir. Leo lem ziana ruma a thut lai chuan Aidena thalak then khat hlui to tak banga in tar a mu. Chutia thalak ayan reng lai chuan a hnunga tuk ver dar thlang phen atang chuan thom ring tak a hria. Vapan hnaim parda him chuan mi panau pang ang tak a mu. Ma se kong khara han chuan tuma a mu zui lo. A hoilet le chuan robot mel danglam tak mei tuana bula thu a mu bok. Lexi le Leo chuan makti takin robot chu an pan naya. Aiden chuan chuang takin robot chu a siamani thu le robot dangte aya special pi kani zia te a soi bok. Aiden chuan a robot du tak theina tilang turin an zawai chuan pona chuaka kong khar turin ati. Lexi chuan kong khar chu voithum akika in chunga an lu chuan magdeu mayin robot chu alo om to lo. Leo chuan tuemo in chunga hian aruka an ninge in angai. Ma se Aidena ompuinu Freya chuan an pali chawa an thu chuan aron chang. Aiden chu aruma chol hadam turin alut zui. Freya le Leo ero engmosoin an la om. Freya chuan robot khosazia awang chuan angai thatlo thu aron soi. Atuga chuan Freya chu nathok turin aron kallo. He thil hi kumdam tak heina atho nuwa avai khatheng na ani nge. Robot maya thisan kaya mu chuan Aidena chu angai athalo tak zet. Thil enga motak theng ninge in a hria. Leo chu hrethiam tura ngenin robot chu storeroom a hruai lut ngal. Robot en chiang vel lai chuan Freya thomhlo them ma hmuwa alung oi lo hle. Freya chunga chuan thil enga motak atiem ti in azot. Ma se robot chu angoi renga wang chuan thudik a hria ninge ya in nga in robot chu shutdown ngal atum. A battery a phoi chia chuan robot chu a thin rim hle. Aidenan a hriat mia lo chu robot hi battery tel lo poin anung thei ani. Chumizan chuan an mudre vek lain Leo ero enga mosongin Aidena in chu a fangkwal. A thil zonder chu puisa le thil hudang a leiba rulna tur ani. Ma se nasataka a zong hnu poin engma a hulova beidong takin a let. Atuk zinga chuan warehouse a robot thlai turin Aidena chu akal. Ma se robot chu alo omlo. In chunga piano tumri chu hria in a chonghal. Robot dar thlang ma ngoi renga lo ding amu. Bihring ang main amit chu alo khapsek mai. Aidena chuan mak ati zual hlea battery tel lova robot ve mai alo che thei chu. Zana lo thenga angai te bokin thilruk tur zong chuan Leo po aron chuak le. Thil hui dana ruma chuan lutin thingrem hui to tak lo in hongsa amu.
A chunga chuan toy slui tak tak Aiden a fapa infiam thin na bak thil hludang engma a awm lo. Chuti lai chuan Aiden a ron kal thuta a thil ti lai che topa hrethiam turin a ron ngen zui bok. Boruak a zia om deuh nu chuan Leo chuan a fapa thi dan chu a zota. Aiden a chuan shilfein khati hun lai khan kho chunga ka awm lo. Karon let nuin kha thil kha ka hreve chau ane. Mithen khatte chuan a kang hlum an tia a thenin mani in te hlum ani an ti. Ma se tun thlengin police te pon a thi chan an la chui chuak lo. Kami nuwa chang khan ka hriat na po a chak lo zual sotani. Aiden chu ngai to muk tak nei ang mai hian ka fapa Robin hi a thi tak tak nge ka hriat lo hian alo la dam reng zok ati a. Atuk zinga chuan police officer pahnih hi Aiden ina an ron kala. Fria una pa chu alo buai hia bok. A chan chu Fria ni ni lai alo hoto lo vang ani. Chumi vanga police nena mi bo report the lut po ani. Aiden chuan engma a hriat lo thu police nena chuan alo sei mek. Police officer chuan Fria an hmuh nun berna chu Aiden a warehouse ani thu aron sei ve bok. Chumi hmuna tang chuan taxi aron kowa. Ma se driverin reita ka nga nupua aron kal mai lo avangin akal santa ani. Aiden chuan engma a hriat lo thu bok chuan aron changa. Police te chuan evidence engma an nei lo avangin an chuak zui ve ngal. Pona chuan Fria una pa chuan alo hak renga. Thom dim takin warehouse a chuan aluta. Fria chu a khol ngal mol. Nakin dewa chuan Fria phone ri chu a hria. Chulampan chuan a peizuya. Fria ruang lo let treng chu avapu. Ham hai taka om lai chuan Robert chu a hnunga aron lang thuta. Fria una pa chuan police call atum mek lain. Robert chuan thil zum tak mangin aron vitlum zui ta ane. Chumi hnu chuan thom dim taka in chunga lutin meibula chera chuan avathule. Aiden chuan Fria chu athatem ti na lo zot lia. Ma se anga yang bokin engtin ma achang lo. Amit akhap reng ringot. Bakche pahni chu lain thila ziaka. Chu thil Aidenan achir chuan tlemin asang khaideu. Ma se anin biak na chu Leo chuan kong kharpe na rangin alongai tharenga. Thom dim taka lo lutin Robert thil zia chu achiar. Robin thina chuan Leo chuan thil fel hler om niin aring kata. Internet a chuan blog hui to taka thina lam kai noite chu achiar. Reporter pakhatin a thil chui chung chang aziana chu ahu. Chu blog nei tu chu rang takin a khol ngal. Chu pa chuan Leo chu Aiden a nau fapa ti a hriat chuan thil thleng chu engma zep nei lovin aron thil ta vek. Abul intran na chu Robin kumso pakhat na bad daya ane. Apa chuan Robin pualim party ropui tak abuat saya. Chuta chuan imprang na avangin Robin chu basement na hun engamo chen kalhan ani. An vahon le meu chuan Robin chazia chu adanglam hlea ahma angkha ani to lo. Party na chuan thok le khata thil rap thlak tak athenga. Silai mangin mi puita chu akap ta chiama. Aiden le reporter ti lo chu an thivek. Robin chuan anua beile chia ti in silai aloria. Silai mu chuan rondengin athezui ve ta ngal ani. Chupa soidan chuan silai ron kap tu chu tudang mani lovin Aiden angei ani. Aming thanna le amual phona tur veng himnan amaunu police officer chu thil thlengteron enfia turin ati ani. Leo in thil diktak a hriat chuan mak atir hlea thil thlengte chu atak nge ni turin aring theilo hial zo. Relo te nuwa Lexi aron langa alungoi lo hle. Achan chu Leo mobile phone a poisa khelna huna tanga label lo dil tu message a hmu wang ani. Leo chuan an mahuna ta na poisa pe puna tum wang mai ani ti aloin soi fe viau. Ma se pe puna hnekin ba alo nei chau zo. Tuna chuan du thlan tur pakhat chi an nei to. Chu Aiden a poisa ruk mai ani. Chumi hnu chuan nun thar neya bulran an tumbok. Zana lo niya an lo plan lok ang nei chuan Aiden a okofia chuan thil an pola. Engma relovin tui takin amu. Chuti lai chuan police officer pahni po. Aiden a in an ron thleng ve chia. Kong kharan kika tuma chang tu an nei tak lova chuan. In bulvel te chu an enfia. Officer mei chia zok chu basement a chuan alut kha. Robot kha mitmeng khua win alo om. Chiang le zuala entum chuan kun chungin avapan naya. Chuta robot chuan achem tekenin apuma aron vitlang popa. A device a electric mang chuan rong takin athat zuita ani. Reilo ten huwa, officer bakhan zok po chulo thengin, kong khara hon chia chuan, thil kang cherim a hria, a tostai chuan a chun kuala.
Atia nu ruang rap sata lo chu amu. Thilom zia ria tian ma chuan robot chu lo langin mei al satak mang chuan maya ron phuin athizui ve ta ngal ani. Lio le legzi ero pintan thuruk le se fom na zong chuan an lo buai hle. Lio chuan chua da thil magdang lam tak amu. Akhu tu alak son chuan in nuaya basement thuruk chukna alo ne. Rang takin achuk ngal, legzi chuan fedo ma se reilova aron zui ve bok. Chu mun chu robot chuan hetsiang hle ani ti an fesilo. Room chunga chuan zu botol tam tak alo Ma se lio chuan zu hi angay nat lem lo avangin eng vaka angay lem lo. Room chu an fangkwal zela, chu ti lai chuan an nung lama thoman tria. An hoileta ma se eng ma an mulo. Lio chu kal chun zom zelin legzi ero engkil nge theng en fiaturin ale thung. Robot ama taka tisen kai nuaya lo ding amu. Chu vele legzi chu rang taka awin atlan chezui. Vanei thak takin lio nen an vain tong le. An plan chet na lama, wardrobe ang tak, bom pakhat chataka inkal an mu. An phure mawang chuan an lau na po thengilin, chu bom chu an vapan naya, hon hal mai an tumbok. Lio chuan eiden an pasua tatan, afapa bade ni chu aman ngay ringin a chuluta, vanei thak takin alodik. Bom chu aronin hong hala, ma se an ring ang anita haulo, chu bom chu aruak mai aloni. Chuta an nun na chu ader thong ti riayin tlan chia tan tum. Rohu le puisala chu engma an hu heklo. Legzi mitatang chuan mitui aron long chuak niya ya. Chuta thok le kata chemte riam tak chu legzi ngonga chuan aron kang sok mai. Chiang takin ka po chon lovin athizui. Lio in tiltlenga mu chuan he ati hlea ma se amangay sun turpo in hun aneilo. Rod bung chula in robot chu avabe ma se anelo. Robot chu andar thangin alua aron wathuay mai, nikor helovin chuat laya atu zuita ani. Amit aron mengle meu chuan, ket taka puara omin, cher hito taka alo chu. Chu mun chu basementa robin andan hun nge ka ani. Robot chu aron tong chua ka, awa tang chuan robin karao nge ni in alang. Naupang ani lai chu soyin, anuin tilhaute ati sualvanga, akal nan dante le, dot an soy avanga. Hetianga tse ani dante chu asoy bok. Lio chu engvanga hei na lokal nge ani zo zuyin. Lio chu ando trilin apatia kantura lokal ani thu asoy. Chuta robot chuan nelgan mga soy sa zuyin. Tsansdang apelea. Lio chuan thudik ala hildu chuang lo. Aya na sale zual chuan asoy saa. Chuta tuarzo tolovin engkim chu asoy chuak ta ani. Eiden hi apatia tak nilovin, ahiat na chatolo chupang changkain, anin chunga rohlu le sumte chu ruk chua alo tum ani. Tuna chuan ayin chir tak zeta, amangay legsi tina chuan, amo purtu ni in ayin ngay bok. Robot chuan ayin puan na chu ringzo lovin, nelgan chuan amay zona atina. Ma se, lio chu tal chuak tutin, robot chu chuat laya atu. Nelgan chu halin robot akab don chiatiin, eiden chuan anung lamatangin aron kapa, kapo chon lovin ati. Robin tharao chu robot atang chuan asalen takngala, heta hian movie chu atop zui bok. Ole, ka channel hi khungay takin minlo subscribe sak kheu ula, video dang nen kanin hule thuay don niya.